Pulpit a ding tur te rawngbâwl tur hian na mai lovin 29 leh 18 kha kan tawngtai ve a, chawhmei ten kan tawngtai ve a, OP-a nen bul kan han tan phei chuan ah kan pahnihte rek hi kan kan pachhe dun ve khawp mai a, ah nangni pahnih rawngbâwl ve hi a te min han tia, nangmahni ang tho a recovery kan ni ve tho a, kei zu a ni drugs ni ve tho a kan min ring vak lo a nia. Mahse kan tum ruhna Lalpan min chhan sak a, an meng duli kuau vek alawm Zofate awmna zawng zawngah Salim Zothanpuia te khawngaih nau OP hei dang ho in la thar a an lar ve lo chiah chiah hming ka theh lar lo mai ang tiang kha kan ni chu. Zanina ka sermon tur pawh beiseina tho kha a ni a, in lam let sim that zia chu kan pahnih ang mai mai te a ni phei. Champhaiah nikumah Tlangsama Kohhrana crusade kan nei dawn a, K3P ah thusawi ngai bawk. Zema bawk kan thleng atah hian maw ka thianpa nen kan la a a ti a, sawi phei a, tuirialah hetlaiah hian nia maw te sawi phei zel a, a nih tak chu mawle ka ti a. Airfield kan tlan pel a hetlaiah pawh hian maw a ti chho zel a, tuikhur hlu pawh a chhuah hetlaiah hian nia ka hriat chu a ti chho zel. Champhai kan han lut a duh tawk ve em em ka ring tawh a, khulai step chhuk thla khuan ka thianpa nen hmanah chuan maw la ti hram a. Khatiang kha a ni ve a, ani pawh kei pawh chutiang chiahin kha ka testimony te ka sawi a, zaninah pawh tlem ka la rawl anga chhuan tur nei miah lo. Nunhlui nei chhe ve tawh tak mai. A rangva mualah pawh kha Zulima an lo ti tawh te. Vainia Mizo hmeichhe at chilh rawn te kan han ni leh thei a nia. Pui rep rep e. Tawng pai te min lo ti a pu Mahnuna. Chu fiamthu mah ni se Lalpan min chei mawi leh a. Nun thar min pe leh a. Hei Mamawite pawh ni tho. Ani pawh tawngtai Bethel Centre chawnpui a nih laiin a awm a, hrehawm lai ber rangva kha titiat a awm a, hetiang velah an mu nia, a ur kui thak a nia thlasawm, a ur piang thar thak. Ani pawh kan vengah chuan hmanlai chuan nuihza bur a ni a, ruih theih tawh phawt chu a ruih theih ti khawp a ni. Nimahse Pathianin a hruai chhuak. Vawinia hian chawlhhmun zawk, chawlhhmun kohhran leh Luangmual bial, KTP, inkhawmpui a awm reng reng mah Mawitea awm loh chuan inkhawm a nung lo, amah hi a lam a. Kum tir khan Garmura KTP bial conference ah ka hruai daih sia. An Luangmual KTP leader te, Luangmual West te chawlhhmun te kan kohhran ngei ten ngati ngei hruai daih. A lam lo a tumah lam tur pawh an awm lo tih a ni. Tikhawpin Lalpan a hruai a hei. Hei zai hi naute a nia, ani hi chu ani pawh bul hei an an han rap sual ve a. Chu chhuan tur kan han awm lo zia chu. Lo tawng zawi deuh a ni nge. Tiang a ni a hei ani pawh a naupan lai hi ka hria a pa nen hian a pa hi kei aiin kum nga kum ruk bakin a u lo va a nautet lai te hi ka hre ve a tihian an rawn tlangval chho va a hei a thianpa an boral chho nen a ti a nun an buai ve rap rap a hei tihian min rawn zui ve tawp a chu chhuan tur a nei bik lo hetei te a. Ani hi buaina em em ka hre lo a, kaih thin tih hi ka hria. A a em em a, haihawt em em a. Mahni a rawn tlan rawh aw ka hmanhmawh a ni ka ti aw le te hmanhmawh lutukin a riahna a tlan chho a, darkar chan ve dawn ka nghak a, eng ei ti ka ti ka inbual. A kaih sim nan hian kan hnutchhiah mai thei a ni. Tiang te chu kan ni chu engmah a ni tawh lo. Mi pawn Hei chu te OP atangkam tak in kan hmang reng e, Deputy te a ni bawk a, a ui tawh an tih ang tak tak kha a ni. Kei phei chu rilru buai tawh tih te, a dawt bak a kar tang hian a chhuak tawh lo re re tih te, rangva mual khu a bedroom tih te, chuti khawp ukil tla chhia a nih khu hemi tia. Tiang khan hei Rinnia Pathian khawngaihna zarah kan chhel avangin ti teng. Zanin sawi ang hun hma lam tur chu Pathian rawn ruat ni se. Kan pian thar ve atangin sual kawng hi kan ti leh tawh dawn lo kan tih atangin Lalpan min hruai a. Thlemna nasa tak a awm a, tlukna chance tam tak a awm ve a. Hreawm tam tak tuarin Lalpan malsawm tlak an ni e. Min ti ve nia, kan pahnih ve mai mai. Hei hian a sawi thin a, engtikah nge Kohhranah te hian kan luh ve ang le hian te Biakin kan han tlan pel te hian thu hi kan sawi ve chak em em thin khawp a, Biakin ah Chanmari te kan han tlan pel a, ka mitthla ka thusawi chakna Biakin tinrengah hian kan kal kim vek tawh. Chungte chu ni Pathian han that zia chu, chu chu mi bik kan awm lo Pathianah, Pathian mitah ka sawi tawh a, ka sawi nawn leh ang. Hei chiah hi Pathianin nangmah atangin a phut kan tihsual te tih tawh loh, kan sual sim a bak zawng chu amahna rawn ti mai. Thu dik a ni, testimony kan sawi lo. Hei hma rawn ding ngei. Mahni zu rui kawi mai mai kha. Mi an fanu te tan e pasal atan i tha nga an rawn tih te kan ni ve ham ham mai nia. Chu han ngaihtuah teh. Ka hei ka sawi tel kher na chhan chu i Mizo te titi ah hian bialnu nupui pasal tih hi a tam lutuk a. Kan han senior deuh a nupui nei tawh rawh hi min han ti ringawt a. A maw nula senior deuh pawh pasal nei tawh rawh tih hi ni ringawt a. Hmanlai chuan sorkar hna i thawh ka haw teh mai a sorkar hna tih reng hi. Sorkar hna i thawh chuan chu chu nia chu chu nia chu chu hamthatna hlir an tia tih mai mai. Pathian thu awi te hi Lal Isuan a tia, mi ham tha te chu ni e a ti. Payroll pawh, thlatin hlawh pawh van atangin kan la bik. Kha daih kha asin, ka fa te hi ka nei ve nih chuan Pathian rawng in bawl tur a ni ka ti tawp. Sorkar hna e bale tih hi ni mai. Sorkar hnathawk a ropui ta em em hi ka hre lo hrim hrim. Mahse Lal Isua rawn bawl te hian ropui. Chu chuan i la ropui leh thei. IAS i ni a ngai lova, sipai arsi pathum bel i ni a ngai lova, khawi Police Station OC i ni a ngai lo, mi ropui ni turin Pathian thu awi tawp la hruai veng che tih kha a ni. I hma rawn ding hi hei ka hnunga thu te nen hian a takin min hmu tlat. Chu chu a theih a ni tih kha. Zawlnei Joel-a kan inngahna tur hi thupui pathum ka nei a, an zawm khawm vek anga dar inzat nge dar sarih leh i sana sarih leh chanve nia sawm leh chanve chu ka sawi zo hman ang. Lalpa chuan chuti chung pawhin tunah in thinlung zawng zawngin chawhneiin tapin lungngaiin ka lam lo hawi ula, in puan ni lovin in thinlung thler ula, Lalpa in Pathian lam chu hawi rawh u. Ani chu khawngaih thei tak leh lainatna khat, thinnel leh ngilneihna ngah, thil tha lo laka in lam let thin a ni, a ti a. Pathian khawngaih thei tak chawhngei pawimawh zia te kan sawi dawn a. Tin, Galat, Tirhkoh Paula'n Galatia khua lehkha thawn ah khan, Tuna chinah hian tumah in mi tibuai tawh suh se, Ka taksa hian Isua chhinchhiahna te ka pu si a, ka pu si a, tuman min tibuai tawh suh se, ti a ni. Philippi khua a lehkha thawnah chuan ti hian a ti leh a, Unaute u, manah ka inngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama mi thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin, Krista Isua Pathian chunglam koh chu Chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan hram hram a ni tiin a inlet a, tah hian ṭal ṭal a ni tih ten a ni. Hnung lama mi chu theihnghilhin hma lama mi chu tiin tirhko pawla infuihna a ni a, tuman min tibuai tawh suh se tiin i tun chinah Krist Lal Isua chhinchhiahna ka pu tawh a tia. Hetah zawlnei Joel-a'n tirhko pawl a lo sawi tur zawng zawng te hi a lo sawi lawk vek a. Tah chuan in Pathian lam chu hawi ro a ni chu khawngaih thei tak nen chu han zawm khawm vek ila thu khat tho a ni. In lam let ka sawi tawh a, sakhaw dang a awm thin ka ni a. Ka tan sual kha a awm lo hrim hrim. Mosia dan a awm a. A, chungte chu serhtan tur tih te, kum li nge kum nga ka niin serhtan ka ni a, serhtan chu Pathianin a duhsak bik tih te kan ni a, Mosia danah chuan mi thianghlim tih te kan ni a, vawksa ei loh tur tih a nia, thu thuthlung hlui hlir a nih chu kan zawm chu. Tun thlengin Middle East a inkal chuan Kuwait te, Saudi Arabia te, Iran, Iraq te tah chuan han ui re teh cubic tiat tiatin an vawm mai ang cheu. YouTube ah te en tur a awm zeuh zeuh thin a ni. Chung te chu a ni a. Chutiang tin ka rinna bu ah a Quran ah khan a hnung lamah te sual tih apianga Pathian hnena ngaihdam dil chuan Pathianin min ngaidam mai tih chu simna tel miah lova Pathian hnena ngaihdam dil tih te kha awlsam te mai a. Awmzia chu zaninah zu va in leh zeuh ila, naktuk zinga thawh ve leh Lalpa min ngaidam rawh aw tih nu kha a ni mai a. Chu chu tunlai Mizoram Kristian Lal Isuan chu Farisai te kha rawn hmu chiang lutuk. Pathian hnena ngaihdam dil chu an uar em em a, sim lam an hawi lo re re. Sim lovin Pathian a tih lawm theih loh. A a theih tih chu zirtirna dik lo chhungkua atanga sei lian an ni mai. Zirtirna dik lo atanga sei lian ka ni a. Zirtirna dik Lal Isua zirtirnaah ka rawn lut a, heng dan zawng zawng te hi a rawn thiat hnem a ni. Tam zawk chu a rawn ti famkim a, a tul lo zawng zawng chu a rawn thiat fai vek entir nan ui re suh tih a ni a. Ui re nu kha Farisai ho khan an rawn man a, Lal Isua enge sawi dawn, enge ngaihdan tiin den hlum kha chuan tum khawp a ni. Lal Isua hma an rawn hruai a, Lal Isua lo leiah khan thil te kha ziak a, sualna nei lo chuan deng hmasa ber rawh se ti a. Chu anmahni sualna an nei tih an hre hreuh a, tuman an deng ngam ta lo va. Chu vawinia te hian Facebook han chhiar chuan tuemaw rawngbawltu larin chu chu a ti e an han tia, mahni sualna en hauh lovin comment section han chhiar chuan kua ti tha lo thei khawpa hlauhawmin a niin rawn comment ni. Piangthar lo zia chu in dem luai luai na chu ui re suh tih te pawh kha den hlum tur a ni a. A lai Lal Isua rawn kal hma kha chuan a in deng hlum hmak hmak tihna a ni. Mahse Lal Isua'n a dengtu te kha sualna in neih loh chuan deng rawh u tih a tuman an deng ngam ta lova, ui re nu kha kal la ti tawh suh a ti mai ni. A ropui. Tun hnaiah te pawh hian ka hmelhriat tam tak te, an nupui ui re te, Lal Isua hminga ngaidam hi ka hre teuh a ni. Ngaihdamna hian thil a tih theih zia ka hria a, dem an hlawh a ka thiante chu an mipa lo ve. Vawikhat ui re tawh chu an ui re, an ui re tih an hre lo va mi tih te pawn thurawn an dawng nasa a, chu ka thian hnai tak tak te chanchin an nih chu hei nakinah an la en dawn a. Mahse ngaihdam that zia chu nun a siam tha thin insawi chhiat ai ten tih te a ni. Chu chu nia Pathian ngaihdamna leh mi an rawn kal a thusawi chu nakinah ka sawi zawm mai anga Pathian lama hawi let leh tih hi in mamawh kan mamawh a ni. Heta home a hemi camping centre a awm chiah ni lo. Keimah chiah ni lo. Mihring hrim hrim rawn piang tawh te hian in lam let kan mamawh a ni. Ka piang thar tawh a, kei pawh. Ka pian tharna a lo rei ve ta khawp mai. Mahse ka pian thar atang hian 20 20 kan han inchhui let mai chu. Piang thar te tih awm loh. Hi thil tam tak ka lo ti ve tlat tho a ni. Chu nitina thi tur kan nih zia. Pianthar that em em na chhan chu simna tel piantharna thlarau a pianthar thatna em em chu thil sual tih chakna hi a awm reng. Sex chakna a awm reng. Party picnic mi rel mi sawichhiat Mi huat mi ngei tih te hi a awm a kim vek tho. Mahse va ti chhin chiah ila a nuam tawh lo re re. Chungte chu ni i piang thar rawh u ka tihna chhan chu i mihring atangin i tum ang a, chu i tumna chu Lalpan thlarauin a rawn ti nung dawn a. Number four in inchiu leh mah rawh. I inchiu rei miah lo vang. Piang thar pian tharna tak tak chan chuan zu in leh rawh. No hnih i inpawn i inchhir rum rum ang a, lungngaihna i lut ang a, pian tharna tak tak a lut mai. Mipat hmeichhiatna va hmang mah teh, a nuam thei tawh lo re re. Chu chu lawm pian tharna that Pathianah hian kan inlam let thuai thuai. Pian thar loh ve erawh chu vawi khat tluk tawh chuan kan tlu zawt zawt mai a ni. Pawisak lohna kan lut a, siam thar lehna kan tan a awm tawh lo thin. Mahse in van nei khawp mai hei kei te pawh. Tun tum i speaker angin rawn lut mai la camper angin ka inngai tlat. Chu chu Pathian hnenah pawh ka ngen tlat a, inhriat lohin chulai post ah te message te chhan pahin sual thupa chawina ka nei char char a. He center hi mi thlarau thar mihring thar ka chhuah loh chuan hi ka ti ve tlat a ni. Chungte chu kan ni a, nunah hian mihring hian thil kan ti sual hrein nang pawh i ti sual nasa. Buhfai hralh kan sawi tawh a, ruk ruk kan sawi tawh a, buhfai hralh tawh ban han thar lawk teuh in tih mual pho na ni miah lovin kei keimah reng kan tan ange. Aw a van lawmawm ka Pathian ropuina vangin a leh tel packet hralh tawh. Ka chu sual hian kan thil tih duh miah lo hi min tih tir tlat a ni, chulna in min nawr tawh a kha. Kei ve mai testimony ah bawk lut leh ang. Ukil advocate tih te chuan a tla chhia hi chuan awm ve ngei ngei anga khawvel ah hian mahse chung tla chhia te zingah chuan tla chhe ber hi ka inti a. Thil pakhat ka sawi theihnghilh a, Pathianin a rawngbâwl tura min duh hi ropui hi ka ti a. Pu Zoliana Rawite Sport Director a boral tawh a ni kum khan pa anga ka neih ve deuh a, pa anga ka nei na ve deuh te chu le hian hmanah ka pian thar hma deuhin an inah chaw ka ei a, 20 20 13 chho khan a fapa nen hian inkawm ngaih lutuk kan nia. Tah chuan hei hemi hi tiang chiah thuthlung thar hei i Gilead ho tih hi in kawmthlangah khan home a awm a, sakawr tui chhunah te a awm a, lo zuk sem ta che a thlawna pek tur a nia tia min hawn tir teuh mai a, a thu ka awi a ka zuk sem ve ngei an indaih chiah chiah kha sem a A bang kha tam si ka han phone a, a tikhan lo call rei mamawh ang nangman min ti daih a. Almera ah hian ka dah a, Bible hi sawm khatiang hi sawmruk vel a awm ang. Kan tla chhe tak tak chu buhfai ka hralh te ka nu ten min man tawh sian thuk ru vek a. Tel packet te ka phone te ka dah kham nasa zu vangin te ka ti ang aw ka tia zan hi ka mu lo a, sual hi a fing ka tia. Hei hi ka rilru a rawn lang ta tlat mai. Chu lal Pathian ropui nan ka sawi nih chu Pathian han ropui zia min han ngaihdam chian zia hi ka ti. Almera chuan ka han lut a, tah hian not for sale tih hi a inziak kuau a ni. Kan han taimak zia chu marker khan nalh deuh hian ti hian ka thai dum vek a ni lehkhabu zawng zawng kha. Beka ka anga tuk zingah Home a ka awm hma lawk thil a ni, thla thum hma vel. Chiri tawh mai dawn si, bag ah ka ak a zingah ka chhuk thla ke in kan ak a, terminal khu in rawn kal tawh chuan in hriang a Rangvamual terminal ah kan chhuak a, zah pawh dawn tawh lo, mot taxi rawn tlan chho a kan phar a, chu chung lai chuan khawia Christian nge ka nih ka ngai ho khawp a hei ka chu. Ka pu, Pathian hmingin hei min lei sak rawh kan ti teh reng a ni ka. Nganin min han lei sak a cheng za khan i in tinah ka lut thla a, ka hralh zo vek a. Pawisa kan a thenin min lo khawngaih a tawng tikhan zahnih te min pe, sangkhat zanga dawn ka lei a ni. Taxi in kan chho leh ham ham a, Sairan thlen dawn thleng kein ka kal a ni. Kan taimak zia chu chu nang pawh Lailapur kein i thleng tawh min nuih re re suh. Mahni ngum kha khi hmu tha. Taxi in kan chho vel ham ham a, ka inna hmunah kan chhuk a, in tur lo nei lo hmel khawngaih thlak tak tak kha ka khi lai vek bawk a, min zawn haw nge nge a. Chu chuti chung chuan a thu thianghlim pawh nunna bu chu Zumana tan hmang a rawngbawltu ah min la duh ni. Chiang em chu Pathian ngaihdamna han san zia chuti khawpa sang a nih chuan a thinurna han rap thlak tur zia hi chutiang chu ni a. Nizan khan ka hmu zawk a, a tawp zanah ka sawi ang ka ti. Hei ka thusawina hmunah hmun dangah pawh ka la sawi lo. Pathian ropui nan ni, chuti khawpa mihring tla chhe tawh. Miten hmanlai chuan rangva muala kal te hi kan hmusit thei khawp a, a local in hi chu a, an ruih dan pawh hi a local te kan ti a. La han ukil lai te kha chuan nikhatah khan sangkhat sanghnih sangthum te kha a hawn ve thei a. Royal Stag Zakaw man in kha sangkhat man in kha changkang ka ti tlat. Kan han ruih thin teh reng nen. Tiang khan ka nia an tla chhia chu chu a local chu kan in ve ta phawt a. Kan han in thiam ta khawp a tia seh a tia kan zut lut thiam vel tawh a tawpah kha chuan. Tiang te chu ni ka sawi tawh a chu tihian Mak tak maiin min la chawi sang duh hi mut hmunah kan ngaihtuah thin a. I ramhmuai thil tih ni dawn se, ramhmuai chuan thil tha min kawh hmuh dawn si lo. Ramhmuai hian min chawi sang dawn lo hrim hrim. Setana hian min chawi sang dawn lo hrim hrim. Kum 33 min bum. Kum 33 ka duh loh danin ka awm. Nun rethei tak. Beiseina pawh nei tawh lo. Ka unaute an hna an sang hlawm si. Eizawn nan nei vek a tluang takin ka thi tlat tlat han tlak chhiat chuan ka thiante ni se an eizawnna an tluang em em si. Kei ve hmanah heta awm thin kha hetah ka awm tawh se ka kawm phak tawh si lo. Ka kawm phak tawh lo vangin ka rel ka rel a. Channa hlir a nih chu. Hna kan neih ve te pawh kan chan a. High school pawl kua ka nih in ka nupui ve kha college a lut daih tawh a, second year a zir tawh a. Kulikawn atangin town bus kha tih lai chuan town bus a la ni. Ka thianpa nen kan chho a. A vai film thei khawp mai ka nun hi. Khawnge Vik Pu Vikrama khan ka lem a lo chang dawn bawk a. Ka lem an chang dawn nih chuan vai hmel deuh hlek ni rawh se. Zo deuhin Salima tih kha chu a ang dawn lo. E heta kan thianpa hi a inang deuh hei Lumet kha i hming ka zawt lo che tuai kha. Kha i hnung chiah thu kha. Aw aw nangmah. Leilapur velah lungi han kaih ve la an hre hrang lo ang che. Chung te chu nia saw saw ka nupui tur a ni saw ka ti chat mai ni. Kum tam tak a vei a LLB te kan zir zo a hna te kan nei chho a. Van nei thlak takin a lo thlawi eih lo va, a lo la nula a, tikhan kan han be inngaizawng chho ta a. Hmangaih ve ni, hmangaih ah pawh hian hmangaih tawp khawk kan tih hi a ni. A zawng zawng ke zungpui atanga chhip i hmeichhe dang hi ka hmu hmel tha thei lo reng reng mak lutuk. A lo en leh ngei anga lo in la lak em lo ang chu. Chu te chu nia kan han chan bawk a, chan na hlir a lo ni Setana kawng zawh chu in en let ve rawh le, engei chan tawh le. Huaisen takin rawn puang la, kei ai pawh hian i testimony hi a pui rep rep viau ang tih hi ka ring. A rawng rep rep viau ang tih hi ka ring. In hmel en pawn sualin a sawi sak tih hi a chiang em em. In thinlung erawh, in rilru erawh a tha tih hi ka hre chiang. A number four ti ho hi a bikin an han dry pawh hian an polite em tih hi chu kan lo hre ve deuh a, a polite deuh hlek hi chu umm hei chu ti hi awm ve ni zia hi keng tel ve ni chu. Kei te pawh sualin min ei chhe vek zuin ka hnar hi a thang tak tak a tawk hlar mai ni hei dam vek. A chik nasa bawk si. A tlai thleng hian tin a sen a. Chu tuna min rawn at chilh tu te kha kha thlalak kha pro pic ah hmang ila tha ang. Chutiang khawp chuan min ei chhia ka thin a chhe bawk a, ka zun kawng a dik lo bawk a, ka cher em em a, ka thu bawk a, thaw hah ka neih phah a, channa hlir ka chan kui thak. Nimin lamah te notebook ah ziak rawh u ka ti a. Han chu ruihhlo ti miah lo pawh hi Pathian hre der ka ti mai, fel der ho hi Kohhranah pawh active em em tho si mahse a ruka zak zeh nei ho hi beng an neih chuan lo ngaithla rawh se an ni pawh an ni tho ang. A hlawk lo. Simna taka awm si lo chuan engmah hi hlawk lo. Kan va lama hetlama kawrawng si, Pathian neih loh nun a nih chu. Zu kan in a drugs kan ti a het kan hlim chuang si lo tiraw, a kawrawng tho si. Kan inchiu lai mekin naktukah engtin nge niang aw tih kan han ngaihtuah a. Kei phei chu ka fun sawm ka lak pawn fun khat a tia ka thlip mek laiin naktukah engtin nge ka lak ang le pawisa tiin ka lung ngai nghal a. Inchhungkhurah buaina sawi nawn kha khai khawm dawn tho a sawi ngai ka lo sawi a nih pawn bungrua chhe hnem ve awm nangni pawh thleng thlawk thei tam ve awm kan thianpa pakhat hi boral tawh a ani pawh sim hman lo va positive in enge a thluakah tikhan TB ten lut a an boral a. Kan inkawm ta ni pawh naupan lai atang kan kawm ve tho a nia. Mak khawp a, zan khat a nuin a rawn phone a rawn tlan teh u inchhungah buaina a siam a ti kan han tlan a, Ngaizel lam hawiin an chaw eina plate lo khawh thla char char a, a thiante ho min han hmu thut chu e e ro leng ro thingpui kan in ho dawn nia la ti thei hram a ni. Chu kan chhungkua kan hlim bawk si lo. Kan han ngaihtuah let chu Kraws kawng lo Setana kawng zawh chu a ruk pawh hian mi in fel min ti mah se, mi in tlawm ngai min ti mah se, mi in a ni chu a ni chu pawh ti mah se, piantharna tel si loh chuan engmah awmzia awm lo. Zu in lo, drugs ti lo. Hetia ka sawi hian anmahni ka va sawt lampang pawh a ni lo re re. Simna tel lo piantharna, simna tel lo Pathian hriatna ah chuan eng pawn nupui hi han nei ve mah se, counselling hetia hetiang dinhmunah Pathianin min han dah takah hi chuan thudik hi a rawn lang zawt zawt mai ni. An hun laia thalai hruaitu ni an nupui ten min han phone a, an thuruk te hi kan van hre hnem em. Bialnu dang a nei reng a, Kohhranah hian a inhmang em em tho va, khawtlangah a inhmang em em tho va, khawtlang ho hian an han hlau em em khawp a, ka nun hi a hlim lo a ni rawn ti lawp lawp te chu Pathian tel lo a nupui neih te hi a chi loh re re kan lu hi Krista a nih phawt a ngai. Kan thusawi hi ka thusawi hi khal tha at at a ni, min ngei duh chuan min ngei thei. In cheng khat mah ka ba lo hrim hrim, thu dik pa Lal Isua thu tak hi ka sawi dawn, kei chuan ka peh hel peih lo hrim hrim. Chung te chu ni kan khawvel chu number four leh KS te leh zu in zu ngawl vei te in ve lo ten piangthar man si lo ten hmuhsitna khawvel. He keini ho in an mahni zawk pawh kan han inhmusit a inhmuhsitna khawvel. Kristian te hmelma chu Kristian te ka tih hi dawt a ni lo ve. Tiang mai mai chu kan khawvel a ni a, thenin lem kan chang a, fel der hi a ninawm. Keini pawh tiraw kan han dry deuh a, pawisa han duh chuan kan taima chhuat te kan han nawt a, bazar vel hur hur a nu leh pa te kan han tlawn a, phakarna a nih chu pian thar lo chu. Ngatinge kawmthlang te vairamah hian ka awm rei em mai. An phakar em em ti chuan pian thar loh vang. Chu chu a ni a, Pathian thu hian min han ei ral chu kei te pawh chu nunah chuan ka lo awm ve tho. Kan han piang thar chu a chang te chuan zanah hian mui la tho tawh lo ila hi ka ti thin. Thu dik rawn sawi chhuak tu kan mamawh, thu dik mi dik kan mamawh e bale an tia ngei rawn kan hlawh leh tho si a, bakah kan kal zel dawn tho. Thu tak Mizoram in a mamawh, i mamawh. He taka peh hel vak khan i dam dawn lo hrim hrim. Chu chu nia. Chu a ruh lang rawt rawt anga tinge testimony ka sawi. Mahni chhungkua ka nu leh ka pa ka phawrh tel a ngai a. Ka u te phei chuan min lawmpui lutuk mahse chhungkaw chanchin phei chu sawi tawh lo la an ti a tul si. Hei OP bulah hian a hrehawm zia ka sawi thin a testimony sermon sawi chu hrehawm asin. A ngaihnawm tih vang ringawt a, mahni insiam that an tum leh si lo chuan ka sawi thlawn a, ka lar an ti mi, celeb an ti mi, tiang te hi awmzia awm lo re re ka tan. Naktuk lawka pawh thla keini ai thuhriltu tha an rawn chhuak leng a, rawn lar phut an awm leng a, chung hunah te chuan Salima khan enge a tih tak tih te mai mai kan ni dawn a. Chu ka hre chiang lutuk a, chung te chu ni a, mahse a hlawk a ni engkimah hian ka lo piang thar lo ang tih hi ka hlau. Mi dik lo ka nih zia Thlarau Thianghlimin min hrilh a, mi dawheh ka nih zia min hriat tir a, chu lo inchhui zel rawh nang pawh mipat hmeichhiatna lamah ka fihlim lo zia te, sum lamah ka sawi tawh, nu leh pa ka sawi tawh, unau te ka sawi tawh, hnathawhna hmunah Thiante bulah chapona mi ngeina kha awm zawng zawng kha a rawn chhuak a, tihian nitin a thi a ngai si a, ka pian thar hma leh tiang tun hun hi chu lei leh van a ni. Tah chuan enge ka tih le? Nizan kha ka sawi zo hman lo deuh. Nang chu i chhuak dawn a i huphurh em em. Eizawnna engtin nge nia? Kohhranah ka inhmang leng a min lo en hrek hrek ang a, he kan sawi nawn leh duh ni, ngatinge Kohhran hi ka ngaihsan em em. Chung lo melh hrek hrek te chu in rilruah hei hi lo pai tawp ro buh lem an nih saw tih tawp mai tur. Buh tak an awm. Lo kal rawh ka bulah lo thu rawh ka kawm ang che titu hi an lo awm zel. Kohhranah hian chuvang chuan Kohhran hi kan bel tlat tur. Chung buh lem te vang chuan nangmah lo en hrek hrek che mahni lawka number 40 a tlu leh tho ang a, mahni lawka chu mite in chu a rawk tawh ni lo mi, chu dawr chu a rawk tawh ni lo mi, IOC a petrol te pawh a ru tawh ni lo mi an tih thin a kha. Chu chu i huaisen ve a ngai a ni. Hei pawi kan sawi leh lawk at a bak hi a chanchin hi ka sawi duh lo aw pi pawi. Home atanga rawn chhuah tirin inkawm an inah a nu nen hian kan inkawm ngei a, kohhrana ka luh hma te hian ka khat liam lutuk hi an inah hian ka lut a kan ti ti ni leng theuh thei a nu nen hian a bak thian ka nei lova a rawn chhuak a keyboard hi a tum leh a kohhranah tum thiam a music a ni hi a thiam a tia kan inkhawm bang kha Step ah, biakin step ah ka chho a, nu pahnih hian a zak thei lo ngawt mai, home atangin a rawn chhuak a, keyboard a tum ngam leh nghal an tih hi ka hria. Ka rilru hi na lutuk a, fapa tlan bo chanchin kan hria a, a u zawk te hi kan lo tam em a, mahse a u zawk chutiang intawng a nih chuan intih chak nan hmang rawh u. Sawiselna hi kan chaw dik tak vitamin a ni. Chuan op zanah hian ka phone a op i rawngbawlin ka chhuak ve thin a, min zui ve la hi kan ti tawp mai a. Speaker lar sa han zui te chu nuam ngawt ang mi mi hriat te chu kei a rawngbâwl ve na chu Masi Sangati ka va ngai nep ni miah lo a rawn ka la bâwl reng Masi Sangati ah home ah hian min sawm ve zeuh zeuh a. Tiang kha ni mai Home Crusade kha Lalpa min training na ve ni mai a. Tia kan inzui dun hnak hnak. Tia amah hi ka nu a nun hi keimah siam that ka ti lam a ni miah lo. Ka tawn ang kha tawng ve suh se tih ka rilruah hian ka ai u nihna zawk hi ka ti ve tawp mai ni. Ka lo duat ru ve tawp a. Ani lah thu awih takin min zui mai a. Tun dinhmun hi a thleng a ni. Chu nang pawh i chhuak dawn a. Harsatna tinrengin a lo nuai dawn che. Mahse le Lal Isua zui nawmna chu kan harsa bawk si, mahse kan thlamuang bawk si. Hmuhsitin kan awm a, mahse hmangaihtu min pe tlat bawk si. Chu chu Kraws thu nih chu. Keite pawh rukin ka inkhawm asin. Ka inlam let hnuin Baptisma ka chan hnuin ka pa ka hlau si a, zu in lai te kha chuan hlau lo tak ka ni. Zan kar khat khat saw alto ka rawn ken saw la thar tha heng hawng a ni 2000 8 te chuan saw keima a hmel hem zawng zawng saw keima tih vek a ni saw. Mahse ropui riau saw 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 rawngbâwl nan kan hmang tawh a. A ruk Pi Mary te inah hian Uniform ka nei a, kamis pawl leh a mitapa kekawr ang raih arh deuh raih mai hi a ni tak tak a. Tikhan K3P ah te pawh group group in an lo awm tih pawh ka hre lo. Thaw tan zanah ka duh duhna ka va thu a. Pu Marema khang lai khan kan kohhran kan indang chiah assistant leader in te rawh awm tawh a. Min kaihruaitu hi ni chu Pu Marema te ang chu Kohhran tinah hian an lo awm. Keimahni ang min khawngaih em em tu, min chawisangtu OB te an thu hrang thin tih te pawh ka hre lo a. Ih, Pu Marema saw inkhawm tur ten min sawm min sawm a, min kawm leh duh tawp si lo sawta te saw thu a tia OB ho thutna hnungah te ka va thu mai mai. Samsei bawk, dulkiar bawk. Min lo nuih suh. Tichuan ka a rukin ka inkhawm asin, pheikhawk pawh ka bun ngai lo. Chapal hi ka nei ve a, chung lai te chuan min han hmu ula min star miah lo vang. Thu bawk si, hnar tawk bawk si. Chu nang te chu a ruka i inkhawm a ngai lo hrim hrim. Eng kohhranah pawh awm ula, UPC pawh ni ula, PYD ah pawh va inkhawm dawn ula. K3P a maw, 3KP maw, SAY maw, a eng pawh lo ni se a ruk a inkhawm a ngai lo chu ka bul tanna chu min han ngaihtuah pui teh u. Engei huphurh em em. Pathian thlarau thianghlim in a awmpui dawn cheu a, chu chu i ring zo lo maw? Pathian thu in chu rinhelna nei chu Pathian atangin engmah beisei suh se ti. Chu chu ni a, chumi ring chuan hei ka sawi Kohhran inkhawm ni se, mi zawng zawng zan i rawn inkhawm dawn em an tia, Sunday school chiah hi ka inkhawm ngam, chawhnu ka inkhawm ngai lo va, zan te hi ka inkhawm chak em em. Nikum hmasa kha sual hian min han bei ve deuh a, tawp zan a ni bawk a, ka sawi kha sawm leh chan ve a, peih chuan blanket te in va la zeuh zeuh dawn nia, duham dawn hrim hrim. Zan te ka inkhawm chak a, a inkhawm kal tur te hi ka lo en thin a, zan ka inka ka kal kha chuan ka pa in zu in tur emaw ka inkhawm tih a hriat kha chuan ah ka tia ka pa rilru na ang tih ka hlauh lutuk vang zawk a nia ka a ruk a ka inkhawm chu Kristian a ni ve si lo ka nun chan ve dawt in ka bum hlum lo chuan mittui ka ti tla a Lalpa kawng ah ka pa kawng tha ka zawh ve tawh dawn Tia Kristian-ah ka inpe tih phei kha chuan a rilru na zual dawn lutuk a. In atanga min han enge ka rinna i awm thei lo chuan i chhuah mai a ngai nih chu a tih nia sawi pakhat chu nang hi chu ka i rawn pian atang khan kan inmil lo hrim hrim hian ti tawp mai a ni. A dik teh reng bawk a. Kum khat ka nihna ke kan tih kan sak a ka inhlei lutukin. Kum khat a office thei lo a lunglei ah a ke pan vek a tun thleng hian a ke zungpui leh tete a inzawm a muza te hi bun thei lo pha. Thi chhawng hian kan awm ngun khawp a buai reng reng in min buai tikhan kuang a kum ah khawsik puiin min han man leh a kan ah LLB ka zir ve eh Saint Paul's ah kan lut a insual hrat leh a awm that duh lo vai min han tawt chhuak bawk a. LLB ka zir ve duh e, ka te lawm em em a, ka zir chhuak ve tho a, zungawl vei ah khan chhuak a, a tan chuan ṭahna hlir a nia, Kristian ah ka inpe sin han tih leh phei kha chuan a thi dang tawp dawn tih ka ring a, tia ka mitthla ka en pawhin tuna ka sawi pawhin ka khawngaih ngawih ngawih, ka pa hi ka ti lawm thei thlawt lo ni kei zawng. Ka nu chhul a ka awm chang khan Lalpan min lo chhinchhiah tlat nang pawh chhinchhiah che. A rawngbâwl tur hian min lo chhinchhiah tlat alawm. Hmanlai te chuan speaker inti te kha kan nuih sawh thin khawp a, engmaw nih ve a kan ti a, Pathian thu sawi thin te engzat nge an hlawh a te hi ka ti thin. Keimah zawk ka au ka au leh tho sin. Chu a ruka inkhawm ten bul ka tan asin. Ke hla Kristian hla bu mi pakhat mah ka hre bawk si lo. Chu aia u hi kohhran an lo awmzia chu engtin nge ka hriat ang le? Mizo tawng te chu ni e, a letling zawng pawn kan sawi zawt zawt thei chu Puma nun a Mizo tam tak ai pawh hian kan Mizo alawm le. A Mizo original zawk intih sap intih Korean lak lai a Kei a nu Mizo pa vai hi ka inti Mizo hi lawm hle ro. Ka hming pawh Zothanpuia a nih hi a. In zak lawm ni. Chu a hla pakhat mah ka hre lo a, Kristian hla bu zahnihna ti ta se kan en a ka vawi khat hriatna vek a ni si. Nu ho in, nu ho hi an mak khawp a rail station ho hi Kohhran hmeichhe inkhawmpuiah min sawm a, zan thum thu ka sawi dawn a kum tharah kan inkhawm thei tawh em anga kan inhau leh khawp ang. A chapo lutuk a rawn piang thar sa a zai duh lo ri ri ri. Anni pawh Masi Sangati inkhawmna a rawn inkhawm ve se. Pathian fakna hla vai tawnga inziak kha han sak tum ve teh se. Zaipawlah rawn tel rawn tiah a ngaw thingpui ka lo lum ang min hrethiam ru tun kum chu ka rawn tel ve chauh se ni e min ti chu. K3P ah pawh member tam zawkin min lo khawngaih a, min hrethiamtu an awm. Hrethiam em mi dik lo hi chu an awm hrim hrim ka tihna a nih chu. Mahse mi fel tam tak hi kohhran an awm. Thing a hlan zir lai zawngin thingpui ka lo lum thin. Nuam hi ka lo ti ve em em a. Chuan le chu tlangval chu hei a bo ta nge an insawn ta nge ka hre lova rawn lut deuh chhak chhak a thingpui ka lo chawh chini ka lo chawh laiin nangni ang hi chu aw in va han pawimawh tak em. Humm. Kan mamawh nangni ang hi min han ti. Chu hrehawmna hlir a ni sin bul ka tan. Tichuan ka inkhawm ve a, chawhnu ka inkhawm a changin Sunday school ka inkhawm chu chung lai chuan tuman min hriatpui hleinem. Chutiang ang chiah chuan nang pawn bul i tan dawn. Chung hunah te chuan Lima kha e lo ti ve. Keimah hi min ngaisang suh u ka tih kha ka ngaihsan awm loh. Keimah a awm. Ka chhel ve na te, ka lo tawrh ve na hram hram kha lo ngaisang ro chu zawng chu ka lawm ngawt angin thinlunga ka lo dam ve theih chuan ani pawh kha chu a tuar min hrilh alawm le, a ti ve hram hram alawm le, Pathian ka ni miah lo. Mahse ani pawn a theih chuan ka thei ve, hmuhsitna te ka tawk dawn, mi nuihsawh te na te ka tawk dawn, a awm alawm le, ka thil tih thin te kha mi nuihsawh awm tawk lek alawm le tih a Chhel takin tunah erawh chuan Lal Isua Krista ka nei tawh a, lima angin nakinah lo ti rawh u. Sunday sikul zirtirtu a a i lo ni lo a nih pawn, Kohhranah eng emaw tak rawngbawlna pawimawh tak a nih loh pawn, lehkhabu ziah lamah, Pathian thu lamah te emaw, i testimony emaw tia Lalpan a hmang dawn hrim hrim che. A hman theih dawn che chuan nangmah i inzir a ngai a nih chu i inlam let a ngai. Nizanah kan inhlan vek tawh a. Hei ka follow up na ni. Naktuk lamah te kan haw tawh dawn si a. Chu chung hunah te chuan min ngaihtuah chhuak rawh u. Thawhlawm hlan turin min han ko a kha ka sawi a nizanah te a pa hi nia ka sawi nawn leh duh. Ka thi dang lo chauh a nih nge kei ve lul hian thawhlawm engtin nge an hlan dan pawh hre lo kha. Lalpa he pawisa hi kan pe che kan ti te an nui dur dur a. Ropui khawp mai het chhet chhet lo ti pawl pawh an awm tho va, kan kim a nia, Kohhran hi chhungkua a ni. Maksak tak tak kan awm anga back gear a kal chi, front gear a kal chi kan awm anga zahmawh sawi hra inkhawm bana zahmawh sawi chhuak nghal char char theih kan awm a. Then lah kan tawngtai teng tih a cham bang an awm bawk a. Mi chi hrang hrang awmkhawm na ni Kohhran chu kan chhungkua kan telna tur a ni. Chuvang chuan huaisen takin in tel ve ang. Riang an kal ve zel a, Sanghnih sawm sawm pakua sawm pariat an nih te chuan le. Nilai thupui min han hawn tir a, ka inti thei a nia aw. Nilai ka hawn hun tur kha kum khatah vawi hnih hian chhiar hman trawk an ti. Ka rilru hi na em em a, nilai ni zan apiang a chhiar ka chak si. A nuam kha chanvo kan nei cheu a, chu Kohhrana tel i addiction a tanpuina chhan tur che chu chanvo neih ve leh khan chanvo neih loh vang pawn i kalsan tur chu ni hrim hrim. Mahse Kohhran ten chanvo min han pek chiah hian nilai thupui hawngtu ka ni ve tia sual tih chakna a rawn awm pawn ngawi rawh kan Kohhran upa ten min ring ve tawh a, kan thalai hruaitute leh member pui ten min hre ve min min ring ve tan a umm ti lovang chu i addiction i addict life kha chhan chhuak theitu chu Kohhran tho a ni. Sermon ropui tak tak a ni dawn lo ania. Practical a nih chu a hman theih nghal a nih chu. Chuan nilai thupui hawngtu atangin Masi Sangati rawngbawlna ah chuan ah tikhan lectran rawngbawlna te ka nei ve zel si a, upa ten an committee niang chu thuhriltu ah min han dah a, pulpit kan han rap te ka rap chak bawk a, ka vawi khat rahna kha a ni bawk a, kan han hawi thla chu Lei mite u tih hi kan chak a, ka ti tak tak a ni, ropui hi kan ti khawp. Ini record ka break a ni Pathian vangin thlaruk chhunga Pathian hnenah hian ka dil nasa em alawm. Lalpa pulpit hi ka rap ve chak tiin pulpit rap hnem ber chu chu a record ang zawngin a nih chu Pathian khawngaihna avangin a nih chu. Chungte chu kan han sawi chu min nuih sawh te an awm vel. Chu dan anga Kristianna Pulpit te chu ngai ho tawh tlat. Mahse kei atan chuan e, tun thleng hi ka rah hian ka rah hmasak ber nen khan la inang reng. Chanmari Kohhran lian taka ka rah leh te taka din hi a inang reng. Chu chuan i thuhriltu atangin Sunday Sikul zirtirtu Kristian chhungkua committee ah te min han tel a, a enge kei mipui tiang kha chu chanvo ka neih khan kei pawh ka zu chakna te Practical takin sual lakah min veng him a ni. Chuvah chuan lawm Kohhran sawisel sawisel ho hi an zik tluak thei lo i telna tur zu zuar an lo ti thin ang che maw? U Salima pawh kha kei aina rapthlak i lo ti dawn nia mai mai a. Chu chu an lo ti thin dawn che maw? Te an ti rei nga i nangmah awm thlarau thianghlim kha an cho rei dawn lo hrim hrim. I mihring mihrinna chu an rawn sawi chhe bawng bawng ang, chu chu kan tawn mek a ni. Article sei tak biru chungin fake account atangin ka chanchin hi lo ziak nasa alawm. Chung mai mai te chu e ho lutuk a, min hnek chak chu hmai chhanah rawn kal mai rawh se tih hi a ni. Chung te chu intur dawn mahse le inzik tluak chho zel ang. Zaipawlah ten kan han tel ve ta, tuna bass ah min han dah. Solfa pawh ka thiam hleinem, ka te hla te kan thiam ve tak tak chu a, ka thiam hnem tawh ania, ka thlang chhuak vek hial dawn mawn le tih tur khawp. Bass pawh ka hre lo, chu zaipawlah te pawh tel rawh. Recovery life a nih chu ka sawi mek, a Pathian thu lo amaw intiang e. A mi ka mak ka hre lo e rawn tel ve rawh an tia i tel hian a ropui min tia min bawl a Daniel Lalrinmawi hi in hriam aw Mizo Idol ah khan top eight nge top five ah tel a zaiin ka hruai thin a ani hmun hrehawm a han kal hian min phat san daih zel a beng a neih chuan lo ngaithla rawh se ni pawn min bawl a ani te kar hla kan zir te kha nuam ka ti ta lutuk a ka vawi khat remna chawlhmun kohhran ah nia Eng bial inkhawmpuia best te kha min zirtir ve nasa kan han zai chu ka duh duh danin ka zai a, ka air nge ka tenor pawh ka hre tawh lo. Ka zai pawp mai ni tun thleng hian ka zai a, best ho kha kal hrang ang an tia chu te ti tu an han tia kan han thiam der a, zai hunah min rawn hre tawh tak tak dawn chuang lo. A duh ang tawkin ka zai ve mai ni. Chawnpuia hmeichhe inkhawmpuia kan han zai a, hla kan han rem a, ka ka a hla thu kha ka duh bawk sia, ka feel ve bawk a niang. Mai michhing te meuhin rilru zawng zawng best pawh a ni tawh lo, ka zai pawp a, kan han sa zo kha chairman a ding a vantir ko aw ka hre tlat a ti. Chawlhmun North Kohhran kha nakin in zai nawn leh dawn nia ti. Chu vantir ko aw chu keimah ka ni tih hi ka inhre tawh a ni. In man lo deuh a ni. In nuih deuh hak ka ring a. Ka aw mawi lutuk, ka duh duh ka zai kha Pathianin a malsawm tihna a nih chu. In nui dawn emaw ka ti a, in sak deuh a nih hi. Khawtin hian ziak an nei a, tha hrim hrim. Chu, chuti chuan ka kal ve zel. Sual thlemna in tawk dawn a, sawichhiatna te in tawk dawn. Kan thupuia kan lut leh tep chu inlam let te nun chu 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 ni. Inlam let te nun chu harsatna, mahse chu chu kan chaw a ni tlat hei nui vur vurin ka sawi theih hi. Good Friday a ruka ka inkhawm laiin ka inkhawm thei lo te chu hrehawm ka ti sin aw. Christmas 2016, 15 zawk Agape Home ah warden chiah leh patient pahnih chiah an nei a, ka inkhawm ve chak lutuk a, ka inkhawm thei si lo a, a hla lo a chu center ka kan vengah tho a ni. An pat an pathum te reng chuan an lo inkhawm dawn a, ka tel ve a, khami hun te kha ka inkhawngaih tu hnu ka ngaihtuah hian khuang pakhat kan vaw ve ral ral a, Christmas ropui zia sermon a kan pathum te chuan kan thu ve a. Chung hun te chu ni ka tawn. Mahse tluk phah nan ka hmang lo re re. Ka pa in ka rin nai awm thei lo chuan chhuak rawh tih pawn Lal Isua ka tluk san lo re re. Chu enge i hlauh? Aw nang te chu i chak bik a ka chak lo re re. Chakna reng hi ka nei lo. Mahse Pathian hi ka ring tawp a, chu chu thil tha ber a ni ngai. Kan tih tur a ni, thuhriltua an khaikhawm bung khat atanga bung sarih kan chhiar a, bung lihna kan chhiar chuan hring nunah hian a vui kuit thak emaw kan ti dawn a, Pathian a hmu fiah telh telh a, tawpah an khaikhawm mai chu engmah lo mai a ni tiin a tawp deuh vek. A tawpah chuan hei mihringte tih tur Pathian ṭih la, a thute zawm rawh tih a ti tawp mai a ni. Thil inthup engkimah ro a rel dawn si a tih kha a ni tawp a, chu chu chun china ka sawi angin a ni pawn a fight alawm le, Kristian chhungkua lo zawk hlau chung chungin a inkhawm ru ve alawm le, chumi nun chu i lo fight ngat chuan rei lo te chhungin Pathianin i hriat i hrilhfiah theih loh insum theihna Sual laka ta hi a peng che, chu chu awi tur a daitu kan ne kan hria. Tiang te chu a ni, chu chu inlam let te nun chu kan khawngaih thlak thin. A then tam tak hi an tlu leh thin a, ngati chu guide tu an nei lo chu thuhran, an mahni in taima kan chhuah lo. Engtin ngei chak em em bik in tih chuan hei chiah hi ka hria ka sawi nawn leh ang fianrial nun hi tun thlengin ka la thlah lo re re. Ka tawngtai reng. Bible hi ka chhiar, ka chhiar ka tih khan darkar nga chuang ka chhiar lo. Ka mamawh enge aw ka tia. Ka duh lai ber ka hriat chian em em te hi ka chhiar nawn ka chhiar nawn a ka tawngtai. Ni khatah vawi li vawi nga a chang chuan vawi ruk te, a chang chuan han buai viau chuan vawi khat chiah te mahse a zawng zawngin tawngtaina nun hi ka thlah tham lo. Hetia kan awm hnu te pawh hian zep thu cheng lo re re. Tlukna khawp, tluk theihna khawp zu lam ni tawh lovin mipat hmeichhiatna lamah te pawh ni thlemna nasa tak ka puak keh mai dawn tih khawp a thlemna a turu ni he a awm a ni. Taimak chhuah ro in tlu ngai lovang a tia kan inlam let leh hman thin. Chung te chu Pathian thu a nih chu. Kan han inlam let chu ai khami ngaihtuahna sual kan lo neih te, min rawn thlem tu te emaw, khang zawng zawng te kha va ngei tur pawh an ni chuang lo, thil awm tur reng a ni ringtu nunah chuan. Chu chu enge ka tluk lohna chhan tluk deuh deuh ah pawh Kan tih chuan tawngtaina leh fianrial leh kohhran ka bel tlat na chhan Trinity ka ti. A dang pawh kan thian Pakima khan a rawn sawi a, B4 a tih kha nakinah ka ziak thla anga tang a tha khawp mai kha. He pathum hi i tih chuan i awmna hmun i sawn chuan i i thian kawm te i thlak vek chuan i nun hi a kal dik zawt ang. A bak thil dang a awm lo re re a. Tah chuan le, Pathian lo that zia hi ka hre chiang tawh em em a ni. Chaw ka nghei dawn emaw ka tia, min han enge in kan han luah tir pawn keimah in ka re thei ve a ni, ukil thin kan bus conductor te chu. Naupang ho, nursery naupang ho venna kan thlah kual te chu ka hlawh tlem bawk si, in luah man pek a ngai bawk si. Ka inkhawngaih ve rum rum thin Lalpa i kawng zawh hi hei maw? Kan ti mahse zu in kawng nen kawng dik lo nen kan han buk khan a hlawk zawk si. Sum hi engtin nge niang aw ka ti engei lungngaih eizawnna ah te ka sawi nawn leh duh. In thil tih thin number four vawrh thin te, in zu zawrh te kha bansan rawh, lungngai mah ta che, chawng zawng aiin in hlu zawk titu in nizanah chiang takin ka sawi zanin a ka sawi nawn leng kan theihnghilh loh nan. In luah man kan pe chu Pathian ram faith promise te kan pe chu cheng sang ruk chu ral vek thin Lalpa engtin nge ka awm dawn hi ka ti thin. Tun hunah pawh hian a la ni. Lockdown avangin thingpui dawr ka nei ve a, kan han promote leh lawk break ang a ni mai ning chu. Aizawl chawlhmun in rawn kal chuan in rawn chawl ngei ngei dawn nia. Ka tlawm dawn chuang lo cheu a, a ret ngai vekin ni. A dawr a hawn thei bawk si loh. Rawngbawl a han chhuah ve chuan kan sawi tawh angin lawmman tlem te te kan lo hmu ve thin a, kan han insem kual a, tle nitin lo hman tur, nitin mamawh hman tur te kan lo nei ve a, awm tawh bawk si lo. Pathian ram pek reng a ngai ve tho si. Vawikhat pawh thla hmasa sangkhat ka sangkhat ka kan sem rual a, Lalpa leh lut a awm mang si lo, chhuak hlir ka cheng sangkhat hi nga tan ngei tih leh hi ka ti alawm, ka ti tak tak. Mahse ka pek loh chuan Lalpa hian ka ba tih hi ka inhria a. Pathian ram pek ve a tam amaw tlem amaw hi pek ngei ngei tur. Kan han sem rual a tikhan zahnih te te tual chhung a Pathian ram a biakin sakna tiin ka nu bulah hian ka han chho a, ka nu pawisa pawi ka nei tawh lo re re ka ti. Bank ah Rural Bank ah hian tlem te ka dah tha ve a, ka nu chu chu khawi a ngai dawn a, ka ti e lungngai mah ta che, i pa te i dil anga, kei pawn tlem ka nei alawm, i neih loh chuan ka peng che tih ka call ve hram hram ania ka nu thingpui dawr ah tia ka hmuh ve hlep leh rawngbawl a kan chhuah ve na tlem te zahnih zathum te thun tur hian ka zuk kal vang vang a, ka ui e hi ka ti a tuk zing kan tho va June he tun thla tir a nih chu. Tlangval pakhatin kawngkhar a rawn ke pu Sali mai ni e maw ti ni e ka ti e hei ramhlun note atangin rinna thlai chi rawn ti mai a envelope kha ni bawk si a chhunga awm kha ka hria kan duh lo der vel phawt a ka duh reng si a tunge mun len va ti zah thlak em em va muli ka ti a hming ka chu sawi lo mai la engemaw vang kan ti a ngawi rawh a la thei lo ti rawh. Ka ti a, aw le a tiang tih kha ka hlau lutuk a. He ti khan lo call rawh tia kan han en khan a tlem lo tih kha ka hre si. Chu lo envelope ka hawn hmain Pathian hnenah hian lawmthu kan sawi a, i ropui ka lawm e ka harsat pawh i hria chu. Hrethiam em? A thu awih ve hram hram, thlemna nasa tak tawh pawh a tluk dawn tawh pawh ai ngaw rawh ka ti leh lo mai ang tih nun neih chuan Lalpan lawmman min pe thin. Sum lam a ni lova, mahse kan harsatna mang anna a hria. Tah chuan lawm kan han hawng chu sing khat a lo nia. Jio hi thlaruk law law kan recharge teng kan ti. Ka pa ka han phone a, pa arsa kan lei ang che te ka ti a. Ka han phone a, Kezia Zalin lo ti bawk sia. A ka ei chak lo lo ti hlauh ka ui lutuk a Kezi khat Zali a han lei kha chu. Kezi nga kha chu sang hnih dawn a ni daih sia. Nakinah te kan la lei hawng chu. Chu ka mang an ni ah pawh Pathianin min ngaihtuah khawi atang nge pawisa te rawn kal dawn. Chuvang chuan Pathian kan rin ngam lo avangin lawm kan ei ruk. Check gate atanga hetlai zu zu check te leh hetlai awm zawng zawng hi kan ei ruk. Central atanga rawn lut kan pawh pen ngam. In lian pui pui kan sa a, inchhungkhur a hlim chuang si lo. Sumin a fate zu hehna zu ngawl veina leh drug addiction kha kha a fapa kha nuaih nga ka peng che sim rawh ti se a sim dawn lo. Awmzia awm lo ei ruk te hi Pathian hi ring ila ka chauh ni lovin thinlung atangin sum lam te chu e chu sing sing khat atang chuan hei kan rawn thlen theih phah bawk. Petrol sanghnih man kan thun a rawn full thla pap a, rawn thleng var var a kalkawngah he mite ho hi an ril a tram thei bawk nen. An han ei a pek der an tum si lo. An pa ber ka nihna ah pek a ngai ui deuhin mahse ka rilruah pe rawh u tichuan pekin in awm ang tih avang hian ui deuh siin ka pe leh thin. Chu haw lehna tur pawh kan nei leh var var. Chungte chu ni a, chu bus conductor ka nih lai pawn Van ka khalh lai te pawn in luah man ka neih ah pawisa ka neih tawh miah loh pawn engtin nge ka ti ang aw ka tih lai takin Bawngkawn atangin Masi Sangati office atangin min han phone a kha nizanah kan sawi a min ko a ka va kal a ni e nang ang hi kan tawngtai na chhan nai ni te min ti tikhan Masi rawngbawlna kan han kal ve tan a lawmman te kan dawng ve a ka thusawi zo te kha A nu ho bawk hi thusawi thiam phei chuan e an tap zawih zawih thei. An mak a nia nu hi. Min lo duhsak em em a, min lo khawngaih em em a. Biakin kawtah te min lo nghak a kha aw bawihte ka fapa i ni an han ti ka ta hian a min han ah tir thul. Pathianin a hmang a. Lawmman envelope te kan han hawng thin a khaiah aw ka ti ka hlawh te chu ve mai mai a hnu chuan khami lawmman ka va han beisei ni loin lawmman kan dawng thin tih pawh ka hre lo. Pu Manuna hian ka sermon a ngaithla ngun tih ka hre chiang alawm, kan re thei ania tiin bula rawn tan phawt kha chu nakinah tak takin kan haw hmain min tawngtai sak se chu Sangruk kha kan dah bo hnuin rawngbawlin kan han chhuak chu ka hah ve tho a ngai. Zak chung chungin ka testimony mi sang tam chungah kohhran lian tak takah te ka sawi a. Tikhan zan khatah kan han kal te kha sang thum te, sang hnih te, sang nga dawn tum te, sing khat te kha a awm ta lawih lawih mai. In luah man te kha advance ten ka pe thei a, ka nei ta lutuk kha ka buai tep. Cheng zanga vang hi kan tlu chhe tep bawk a tiang khan. Mak deuh a ni. Ka in dan chhung zawngin dawrah ba ka nei miah lo. Tu pawisa mah ka puk lo. Pathian Lal Isua thusawi dawt an nih loh zia chu min han chawm chiang khawp a, mahse chu ka hah ve tho. Dik taka hna thawh chuan hei tuna sorkar hnathawk mek te Sum duham em em te lo ngaithla chiang teh se. Hei a chhuah leh dawn tho vai kan han ti lawk ang e, sum nang pawh eng hna pawh i rinawm takin thawk rawh, hna hniam an tih pawh Lalpa ka te zing darli leh chanve ah ka tho va, bus ah naupang ho hruai tiang kan kal kual a, van in naupang ka hruai dik takin Lalpa hna ka thawk ve, ei ruk tur kha a awm ve tho sin, conductor nih leh van khalh chuan petrol leh diesel. Principal Pu Isaac-a nia chu min khawngaih a, hna min pe tun e, ka rinawm tur a ni, min khawngaih a ka ti a. Chu hna kan hmuh te hian Minister lehkha a keng a hna hmu ka ti lo, harsa taka hna hmu ho te hi lawmthu sawina chang hriang. Tah te chuan petrol leh diesel te pawh ka ei ru thei lutuk. Vawikhat phei chu hun thar vengah khian ka thun a, a full tawh reng a. Petrol a tlem a tia la awm ka tih pawn han thun rawh tia. A full tawh a, sangkhat zanga min ken tir a, zali mawni chauh kha pek a ngai ta. A bak kha ka ak vek thei tho, ni dangah pawh ei ruk tur a tam lutuk. Mahse a nu ni se Pi Ziri nia, an nu Uma Nghaki nia a fate ho min khawngaih em em, an inah te chaw min ei tir a, ka rinawm tur a ni ka ti tlat a. Tikhan ka rinawmna rah chu Pathianin min rul char char harsa ve thin. Chutiang chiah chuan eng hna nge ka thawh dawn i tih chuan lei lei a ngai a nih pawn Lalpa hmingin i laih mai a ngai. Motor i lo khalh thiam a nih pawn taxi emaw bus emaw truck emaw eng pawh lo khalh emaw lehkha i lo zir sang a computer lam te i lo thiam emaw eng pawh ni rawh se Pathian nen chuan eng hna pawh hi nuam ka hlawh a tlem Kan rethei tih hi chu Pathian an ring tawk lo ka ti. Chuvang chuan chumi chu thinlungah hre rengin pawisain min chawm reng. Ka pa te hi pawisa ka dil ngai tawh lo re rem mak ka ti lo. Tu khawi atangin nge tih chuan Pathian atangin. Chungte chu inhriat chuan hnathawh chungchangah te pawh a ni. Tah chuan tuna chinah tumah min tibuai suh se. Tih te, Krista chhinchhiahna ka pu tawh si a tih te, heng zawng zawng nun hi tunah hian ka dai chho mek a ni. He nun hi i nei ve thei. Lal Isua thihna chhan kha kan sawi tawh. A thih dana rapthlak em thu hi an la sawi lo a ni. Hetah hian thlalakah chuan kan hmu mai thin a tah hian ih enge perek kha ti mai teh chheini aia lian a ni an englo kha tah hian chu aia a ke kha kan hmu tho a thlalakah hetiang a ke kha tah chuan chheini aia lian khan han chhu lut a nia ka sawi tawh a chu cross a tian han pawh chhoh chiah khan chu chu science atanga an en a nia dik bawk a darkar ruk cross ah awm a ni zing dar kua atanga tlai dar thum a ti marka khan kan hmu thei darkar an sawi sak hret tawh hnuah a mit pawh pawng vek tawng chu bui nasa ngawt ang chu. A chu chuan enge a sawi ka tum tih chuan chu chuan a chuap tui a ti tling. Chutiang chiah chuan nang leh kei min han kheng bet mai se ih min sawi sak ai khan kan thihna chhan tur chu thaw hah a ni. Chuapah khan tui a tling nasa lutuk a. A kin ta a tih hma zawng khan darkar ruk kha an sawi sak na kha chu thu hran. Tha te kha chhuak pur awm siang a rapthlak ngawt ang, a ruh chiah tih tliah lo a ni tih a inti, a dang zawng han rapthlak tur zia chu. Darkar ruk thawhain han awm ve teh. Tunah pawh Covid 19 kan ti ni lawm mi? Ventilator a awm lo chuan kan buai chhe dir dawn tih kan ti ni lawm ni? Mahse Lal Isua chu darkar ruk nang leh kei atan Hrehawm kan lo tawrh ve nan, dawt sawi kan lo sim nan thawhain a awm darkar ruk. Kan lo ruih thin, kan hurna te kan sim theih nan darkar ruk thawhain a awm. Nangmah vang nun thar i lo nei theih nan. Sum ei ruk kan hlau lo khawp a. Pathian hming te hi ram hruaitu te hian kan lam kan lam e te hi an ti ve a zahthlak. Inlam let vek kan ngai. Ram hruaitu atanga te ber hi ka inlam let a ngai. Ram hmangaih tak takin mahni ram sum an ei ru ngai lo. Belh hram teng. Chu chu ni darkar ruk i number four sim theih nan khan thawha darkar ruk lo hrehawm ve rawh i safar chu Lal Isua vangin. I zu chakna kha ngaihtuah la Lal Isua tawrhna kha thawha chu chu hre reng rawh. Darkar ruk thawhain a awm a nia, i lo sim theih nan. Kan mipat mipatna te, hmeichhia kan ngaihzawnna te, hmeichhia leh hmeichhia in ngaihzawnna te, number four i lo zawrhna te, zu i lo zawrhna te, dik lo taka sum hai luh te, dawt sawi mi ngei chapona zawng zawng he kan chhungril bawlhhlawhna khang zawng zawng a reh theih nan sawisak a tuar a, a thih hmain thawhain a thi. Nangmah vang, keimah tan, Lali sir thleng bet a ka su na te sim tum mang si lo tan he rinna hi i tan a ni ve lo ve. Sim duh ta tan a ni. Chutah chuan a mak hi ka la ti, chuti khawp a na tuar chu. Heng te hi amah ringtu te chu chawisanin kan awm a, nin hrehawm tam tak a tuar a. Hei chiah hi nang pawh ni tih hma bak mi piang thar i ni tawh. Hmanah hemi camp thlen awm hma hian camp dangah pawh i lut tawh. I inhlan tawh a, i thinlung chu tih danglamin a awm tawh. Mahse hei hi lo ti thar leh rawh le, insiam thar kan ngai nang leh kei. Tah chuan le, lo taima ve tawh rawh. Chu zawng chu a hma chuan camp atangin i chhuak chiah chu i hlim em em a, biak i nei va lam nghal tawp a, in lamah fianrial nun i nei ngai lo va, Bible i chhiar ngai lo. Chu i inkhawm ringawt khan tih tur pahnih Bible chhiar leh Pathian kawmna hun i insiam si lo chuan tlukna mai ni. Chuti bawkin fianrial nun nei ta la, kohhran a inhman si lo chuan Bible i chhiar leh si lo chuan kha a dik thei lo re re. A kim tur a ni. Taimak i chhuah loh vang maksak taka pian thar kan tum a, sual zawng zawng pawh e ka piang thar ta, sual zawng zawng Lalpan min hmehsak ta kan ti ringawt a dawt a nih chu tih tur hi kan nei keimahnin. Chu chu lo taimak ve sual lo huat, sual lo do char char. Chu chu i tih theih chuan i inlam letna zawng zawng Nizana Pathian fakna hla kan sa kan lamna te kha awmzia awm vek dawn. I mittui tlakna te khan awmzia awm dawn. Hrisel lo chung chungin chaw ngei ang u aw kan ti i chaw nghei kha a dik dawn. Awmzia awm dawn nih chu. Chu tih duah tur a awm chuang lo. Tah chuan le hei lo ti ve tawh rawh le. Nizanah kan inhlan thar vek kei pawh ka inhlan thar. 20 palia ka pian tharna kha keimah hian ka cancel. Engtik ngei pian thar ti se nizan kha ka ti. 2020 ka ti ang. Tia chu chuan enge ka tih ve dawn? Chu hrehawm tam tak lo tuar ve rawh le, ka zo tawh dawn e minute hnih chauh. Ka ka nunna, ka testimony ka rawn sawi kha, Kohhrana ka inhman tan dan te, kan chhungkaw awm dan te ka rawn sawi zawng zawng kha in thinlungah lo dah rawh u. Chu chu Kraws tu tho a ni, Salima chanchin a ni miah lo a nia. Tichuan bul lo tan ve rawh. I chhuak anga Bible chhiar leh fianrial nun inkhawm theih ve leh inkhawm nghal chat rawh. Ka sawi hi hre reng rawh, lo en hrek hrek tu che an awm anga, lo hmangaih a lo khawngaih tu che an awm dawn. Eizawnna pawh chutiin Pathian kutah dah tawp tur i tih tur lo ti phawt rawh, bul lo tan phawt rawh. I tlu ngai lovang chuan thlemna nasa taka rawn awm hunah pawh i tlu ngai lovang. Pathian Vawi khat Lal Isua addict tawh chuan a addict tak tak thei. Lal Isua i addict zawk tawng u. Sual hian khawi ram mah min thlen lo, lungngaihna chauh a ni. Chu chu thu dik a ni a, i hre chiang tunah khan i hru kur. Lal Isua chuan a thihna chhan kha a kan zalen theih nan nang leh kei. Chu chu kan lo tih ve tur chu a harsa dawn tih a hriat avangin ni khat atan ni khat hrehawm a ti. Ni khat kha kan fight a ngai, a tuk chu amahin a rawn lungkham dawn si a, a la ti tlat. Chuan nghet takin Mizo pa hi ka hre chiang em mai, engtin ka ti nge kal sual theih hi ka ti thin. Rilru tha tak, nui huah huah fiamthu duh a ni tih hi ka hria. Thinrim em em mahse han ti ti pui la dai leh zung zung thin a ni tih hi ka hria. Chuvang chuan Mizo pa in a ei ru thin tih ka hriat hian ka rilru na. Chuti chuan a awm thin a tih hian ka rilru na, nangmah phei chu mi fel tak i ni tih hi ka chu chu inbawl na a ni lo a, thu dik a nih chu. Mi fel em em si, mi dik tur si, khati hian sual vangin ti hian kan awm a ni. Kei ve a ring lo mi zawk a tawp nan, a tawp tak tak na kha vawi inzah na ka sawi tawh, vawi hnih na, vawi nga na chuan ka tawp tawh hria, a tawp tak tak na ti hian Ring lo mi atangin kan speaker kha Muslim atangin Christian a rawn inpe a, mak tak maiin ti hian kan hmaah thu rawn sawi a. A then te phei chuan tun hnuah hian vai zawkin Pathian thu min han hrilh let a nia, a zahthlak tawh e tiraw ti dik chiah, ka zahthlak tak tak a ni te sim tum lem chuang lo a. Nakinah chuan chakma pain a la hrilh leh dawn che, tuikuk ten Thu dik a nih chu. Tah chuan chanchin tha hril tura ruat in ni Mizo te hi ka sawi fo. Mahse chu chanchin tha chu le a ni lo zawng zawngin kan her a, ram hruaitu pakhat phei chuan Lal Davida tluknaah khan Uria hi ka puh a ni a ti. An han sawi tak tak chu nga ti maw kan ti Uria kha khati khawpa lal sipai lal ni si chu sum te nei ve awm si a. Bathsebi inbualna kha bathroom siam mai awm a ti. Lal Davida zu khawi thlak a, hmu der awm si lo anga tlu lo mai tur a ti. Chu duh duh a Pathian thu pawh her rem thei, mahni pawl pawh din thei. Chutiang thil tih theihna chu nangmahni a dah si a hre duh der bawk si lo. Sum ka um e, vaipa politics ka khel e, drugs ka rui e, zu ka rui e la ti bar bar ngam bawk si. Vai ben ngam em em si chu sual ngam ve tawh rawh. Sual chu haw ngam ve tawh rawh, beng ngam tawh zawk rawh sual chu. Chu chu a dik zawk. Chu dikna chuan vai te pawh um bo ang. Hnam dang tha lo hrim hrim thil rawn tih tuma um bo ang. Chu dikna chu i mamawh, Mizoram in a mamawh. A ruh lang em ai lang hi ka van chak tak. Chu chu a ni a. Mi dik tak ni a ngai a, Pathianin dik mi dik a ngaina a, dikna a rorel thin tih Pathian kan Chuvang chuan Mosolman thin, Mizo tawng thiam deuh, pai eih lo, in la Korean miah lo, in la Mizo deuh, Zorum rut a ti hian Pathian a testimony te sawiin min han fui a nia, a zahthlak lamah lamah ta che. Hei hnam thil a ni lo, chanchin tha thil a nih hi. Krista ah chuan Mizo ka ni aw. Tak tak. Nang pawh Krista Israel mi in tih chuan nanga Korean nih chak ai chuan Mizo nih chak kha changkan thlak a ning tawh rawh Pu Vikram. Mizo nih kan chak em em a an lo haw bawk si tiraw ti tau ang. Te fiamthu a nih chu chu. Chu chu nia han ngaihtuah ro chu huat amaw zahthlak ah pawh ni lova lo in challenge ve rawh u. Mi chak lo tak ve tho. Zu chu thuhran chak lohna dang tam tak nei. Vawiin ni thleng pawhin insiam thatna tur ka nei. Chu thlarau thar siam thar lehna dil ve ka ni tun kem atang pawh hian. Chung chu a nuna thlak danglam thei a, Lalpan a hruai a, a chanchin rawn sawi hi dawt a ni bawk si lova, a theih chuan ka thei ang. A ni aia sang hi ka ni ang. Nakinah kan la inkawm leh ang. Kan chhungkua hi ka siam tha leh ang. Ka tihsual tawh zawng zawng chu ka inlam let ang a, Ka siam tha leng a harsa dawn mahse Lalpa nen chuan a theih. Ka tawngtai taimang a, kohhranah ka inhmang anga Bible ka chhiar ang. Ka thian kawm thin te ka kawm tawh lo vanga, ka tih thin te ka ti tawh lo vanga. I dam nakinah chuan home i ka kal leh hun chu rawngbawlin i kal ve tawh ang. I addict pui te, zungawl vei pui te i chhan chhuak tawh ang. Chu chu a ni chanchin tha chu. Kei chu hei ti hian ka awm a, Thih thlenga ka rinawm a ngai a, ka nun a hlim tawh em em, thutak ka hmu tawh tlat. He nun hi lo nei ve rawh u. Nang chu Krista pi leh pu changa Krista neitu zawk in nih kha. I lo kal, i kal sual avang khan, zu te i lo zawrh avang khan, ni lo pui pui i lo tih avang khan, i nu leh i pa maw thil tha lo tak tak nangmah ni hriai thil tih avang, rapthlak tak te avang khan, Pathianin ka hua che, ka hnen atang kal bo rawh a ti miah lo va nia. Lockdown karah pawh hei a la sawm che nih hi nang chu. Pathian hmangaihna khawngaihna chu hrethiam rawh. Salima hi a rawn hmang mai a ni. Amah chu rawn chhuk se tih men ngaihna pawh kan hre lovang. Chutah pawn a la au hram hram tun hi hun lawmawm a ni. Sim hi a nuam a, a awlsam miah lo mahse thei a. Lal Isua nena len dun chu nuam lutuk. Chawisanna te ni. Nun hlimna te ni harsatna karah mi hmuhsitin kan awm a, mi nuihsawhin, mahse ruk tein kan thlamuang bawk si. Rethei takin kan awm a, mahse hausa deuh siin. A pian thar nei ka awih tak tak lo ti siin he tlama midang ten i a pi amah avang khan a thusawi vangin ka piang thar an lo ti leh bawk si. Chu hlawkna hlir a ni. Hlawkna hi awm lo se, ka nu leh ka pa ka kalsan lovang a, Lal Isua vangin ka unaute hi ka kalsan lovang, kan in leh lo nuam tak hi ka kalsan lovang. Tihian ngatinge ka awm ngam min tih chuan eng emaw chu ka hmu a ni. Hlawk nuaih sing sawm kan hlawh pawh ni lo. Lungleng ve takin ka awm ve thin hei rawngbawla kan chhuahin tiang hi ngatinge ka awm tih a ni. Tihian beiseina hrang tak nen ka thih ve hunah Lalpa bulah ka awm ve ang a, ka tihsual te tha takin ka hrilh ang a, min ngaidam rawh aw te ka anti ang a, a bulah te fakna hla te ka sa ve ang a, ka nun chan ve hrehawmin ka hmang si a, ka nun chan ve tunah kum 41 ka lo ni ve dawn ta November thla hian chu kan lo upa ve raih tawh a ni, tlangval senior dik tak kan nih chu. Kan ka ka dam chhung chan ve hi chu Lal Isua vai ka hmang ve tawh dawn ti ni. Chumi chu i thinlungah lo nei rawh. I inchhir ngai lovang. I nun hluia i leh leh chuan le chuti hlauh a ni mai. Chuan chuan khawngaih takin Pathian hmingin ka ngen a che u. Khawngaih takin zaninah pawh hian lo inngaihtuah chiang leh rawh u. A theih a nia sual kalsan hi. Number four a kalsan theih Lal Isua Krista nen. Mipat hmeichhiatna chakna a kalsan theih Lal Isua nen. Sum duhamna te, zu chakna te, thil tha lo reng reng hi Lal Isua nen a lo hneh theih vek. Chu nun chu a theory ni lo hre tawh thin a, a takin lo dai ve tawh rawh le. Ka thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Hallelujah Amen Aw Lalpa min khawngaihtu. Lalpa Puma nun a kal tlangin Golgotha Camping Centre ah min hruai lut a. Thla thum leh a chanve chuang Lalpa i thu sawi thei lovin kan awm a. Mahse he thla thum leh a chanve chhung hian nangman keimah bawk hi infiah leh turin min ti a. Ka dik lohna lai tam tak te min hai chhuah sak a. Ngaihdam dilin sual thupa chawi reng rengin i rawngbâwl i la phal leh chuan Lalpa lockdown zawh ve leh te rawngbâwl min phal sak leng che te tiin ka ngen che a. Hei tun hun khirh tak karah hian tian rawngbawlna hun tha tak min pe a. Lalpa thiam ang tawkin bul kan tan zan reng kei Opia, Mamawitea, Zaia leh Tean kan thiam ang tawkin kan han kalpui ve a, team dang ang te pawn kan zei lo. Kan thu hriat te hi a tlem. A speaker ber pawh hi ka sermon ve mai te tiang mai hi ni tih kan hria. Mi tam tak tan chuan a mawl e mai min tihsak te pawh hian tam mahse i chanchin tha hi kan zahpui lo ve. Kan thiam ang tawk, kan hriat ang tawk hi Lalpa tawk kan ti. Lalpa heta ka unau leh ka farnu awm te hi hun hrehawm tawh tak an duhthlanna sual avangin an lo tawng tawh a. Chakna an a si a, chu chakna avang chuan ruk an ru a, dawt an sawi a, an nu leh pa an ti khawngaihthlak a, inchhung bungrua an hralh a, mahni taksa an hralh a. Lalpa thil tha lo tin reng, i pawi tin reng an khawih a, mahse i khawngaihna in i um zui char char a. He Golgotha Camping Centre ah hian Lalpa i hruai lut ta. A hma pawn rawngbawltu tam tak ten lo kal tawh a, thu ten lo ngaithla tawh a. Tun hunah keini ve mai hmanrua nei chhe ber team zawng zawngah i rawngbawltu zawng zawnga bawlhhlawh tenawm ber, mi lak tlak lo ber min han hruai lut leh a. Lalpa kan thiam ang chhun chhun kan hrilh a, khawngaih takin kan thil hrilh te thlarau thianghlimin an thinlungah hian Lalpa hna thawh tir rawh. An thinlung te a sak tawh that ve an han tum thin, nuihsawhtu te an hmuh avangin an lo tlu leh thin. Chung te chu i tan chhuan lam chu tling miah lo nangin Lalpa pa nem te te nu nem te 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 ni sual kawng a rum viau si. Lalpa i cross kawng hi a lo rum zawk a nia nge? Sual kawngah hian kan tlu ngai lo. Cross kawng erawh chu Lalpa harsatna hlir. Sual kawng han zawh leh chiah ila chu Lalpa lo awlsam zawk a nia nge? Chuvang chuan he kawng rum tak cross kawng rum tak an zawh ve tan dawn a. Lalpa an tan chakna ka dil phawt e. Chhelna an tan ka dil sak a, huaisenna an tan ka dil sak a ni. An tan thlarau dik tak i thlarau thianghlim ka dil sak bawk a ni. An thil tihsual tawh zawng zawng chu Lalpa ngaidam ang che. Tun hunah pawh hian an thinlung i hmu a, i hria a. Enge an chhuah hunah an thil tum thlengin i hre vek. Khawngaih takin chu chu kawng sualah pe tek tir tawh suh ang che. I kut chak tak leh i khawngaihna nen chuan um tlat ang che. Lalpa, kei ve mai pawh hei ka nau Opi a te Mamawi te te, Te te leh Zaia te pawh mi nuihsawh ni thin hi ti mai a min chawisan theih ringawt pawh hi Lalpa chanchin tha a ni. Keimahni intimawi leh intilar tura kal kan ni lo bawk a. An mitin min hmu reng a. Lalpa tia min en ringawt pawhin piantharna tham chu ni tih kan hria e. Mahse sualin an thinlung hi a tisak tawh a, khawngaih takin min tihnem sak ang che. Lalpa i kawng zawh hi a harsa mahse nuam a ni tih hi an hriat theih nan. Tun hunah in fapa Lal Isua hming an zavai hian mal ka sawm bawk a ni. Lalpa khawngaih takin mei al leh chhum dingin anmahni hi hruai la. Lalpa an haw hunah te pawh an tangkai theihna te, hna te, enge an harsatna, buaina an neih zawng zawngah chhan chhuak tlat ang che. An course la zo dawn lova, an awm chhung atan Lalpa khawngaih tan zavai hian i Fapa Lal Isua Krista thil tih theihna in ka hung tlat a. He hmun atang hian tlan chhuak lo se Lalpa, he hmun atang hian mihring thar, thlarau thar nen chhuak a, Kohhran tan a tangkai, khawtlang tan a tangkai, mahni chhungkaw tan a tangkai an nih theih nan Lalpa an thlarau rilru taksai ka hauh tlat bawk a ni. Lalpa kan team te pawh kan lawm e. Kan awm chhung zawngin boruak nuam tak an pe a. Khua lum tih te kan hria, hrisel lo kei phei chu thisen sang nei te ka ni a. Tichung hian boruak nuam tak karah rawng min bawl tir a, hnenah lawmthu kan sawi a. Opia pawh a kal pakhat a nei tawh lo a, a a neih chhun pakhat hi nangin i hriatpui e la tha lo zui. Chuti chung pawh chuan thu a sawi thei a, a au thei a, hla te a hruai thei a. Lalpai awmpui tlat a vai hnenah lawmthu ka sawi a, ka naute pawh a kaih thin, kaih miah loin hei harsatna nei miah lo ni hruai a. Mamawitea pawh chuti bawk, Zaia pawh chuti bawk, buaina harsatna nei miah loin min enkawl a. Tin a enkawltute nen Lalpa innel em em nghalin infiam nghal bawrh bawrh ten hun ta kan hmang a rei lo mahse kan inti unau nghal em em a i thlarau thianghlim a awm a ni he hmunah hian i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa kan lawm e. Lalpa he hmun hi he center hi khawngaih takin lo kalsan suh ang che. He center hi a intanna atanga a inhungna zawng zawng hi Fapa Lal Isua Krista thisenin ka hung tlat e. He hmun atang hian Lalpa i tana ram zauhtu tur hi rawn chhuah ngei ngei ang che Zoramin a mamawh a ni. Lalpa khawngaih takin a thawktute zawng zawng pawh i thlarau thianghlimin awm chilh tlat la. Mihring ve tho an ni Lalpa dai sual tih sual te an nei ang chungah te chuan min ngaihdam sak ang che. Anni pawh tun hun atang hian thlarau thar, mihring thar ei rawng an bawl theih nan Lalpa na inawmpui nghalin malsawm ngei ngei ang che. Lalpa sual setara pawh nasa takin a che ngam a, tun hunah hian Lalpa i chet ngei ngei a ngai a ni Lalpa. Tun hunah hian kan au che a, Lalpa kan tawngtaina tlawm te hi min chhan sak ang che. Hei zawng hi kan dil che, min ngaidam ang che kan zavai hian kan sual hi. Lalpa Kei ngei pawh simin ka rawn haw e. Ka unau, ka farnu te heta rawn inkhawm zawng zawng te pawh Lalpa tihsual tam tak kan nei ang chungah te pawh nang pawn lo ngaidam ang che. A thlawnin tumai min haw tir suh ang che Lalpa zaninah hian. I thlarau thianghlim nei lo hian min haw tir suh ang che. He gate atang kan chhuah hian rawn inkhawm pawn lam atanga rawn inkhawm pawh heta kan naute awm leh keini ngei a thawktute nen pawh gate pawn kan chhuah rual sawn Lalpa mihring thar leh thlarau thar kan nei theih nan Lalpa nangin mal min sawmin i thlarau thianghlimin min hruai ang che. Tin kan rawngbâwl chhungin harsatna buaina chhung te atanga buaina engmah kan tawng lo ei hnenah lawmthu ka sawi bawk e. Lalpa sawi sual tawng sual ka nei em ka hre lo thu tak ka sawi. Nangmah lo chu tih lawm ka tum lo va, Lalpa hlauh ka neih chu nangmah zawk i ni. Chuvang chuan i thu tak hi ka au dawn a, eng anga dodalna pawh, sawichhiatna pawh hi ka hmaah hian lo inchhawp se. Nang chuan rawngbawlna min pe zel dawn tih hi ka hria i hnenah lawmthu ka sawi lo. Hei aia rum hian i thu hi ka la sawi dawn Lalpa. Chuvang chuan kei pawh hi min ti hrisel ang che khi chu ka rawn dil ve ngam che a ni. Lalpa kan lawm e, engkimah i khawngaihna avangin. Lalpa kan unaute, ka farnute heta awmte hi khawngaih takin an sual ngaidam ang che, an tihsual zawng zawng hi Lalpa ngaidam ang che. Lalpa bul tanpui ang che, Kohhranah, khawtlangah, chhungkua bul tanpui ang che. Lalpa, i tel lo chuan mihringte hi engmah kan ni lo va, kei pawh nun thar min pe a, he nun hi heta ka unauten an neih ve theih nan hian Lalpa, nangmahni thlarau chak tak chuan lo hruai ang che. Lalpa. Naktuk lamah te kan haw tawh dawn a, heta kan awm chhung zawnga ei leh in tur min pe a, hmangaih taka min lo enkawltu te min pe a, boruak nuam tak te min pe a i hnenah lawmthu ka sawi e. Kan hun lo la awm tur zawng zawng chu Lalpai kut ropuia ka rawn innghat a, heng zawng zawng hi Fapa Lal Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn dilin ka rawn hlan e. Amen.